Estheri bung ni na chung thil nuwa lal a hasuera thin rim chu lo dai nu chuan vasti le athil ti le achung changa thupek chu a hre chhuaka chuti chuan lal chhia hlo arong bol tu te chuan a hnena lalta nula mel tha zon ni sela lal pindan en kol tu hegaya meiche en kol tu hnuaya susana lal meiche da khom na ina nula mel tha zong zong ko khom turin lalin aram chunga ram then zong zonga ho tu ruat sela tin anin ti thiang hlim na tur te pek ni theu sela lal tilom tu ber nula chu vasti aya lal nu ni sela anti a ti chuan chuan lal chu atiloma chu tiang chuan atita a lal khopui susana chuan zudami mi pakhat a oma a hming chu mordekaya ani a benjamin mi kisafa simeya fapa zaira fapa ani babylon lal nebuchadnezaran zudalal zekonia sala shwailaya jerusalem atanga shwai ani apami fanu hadasi estheri anti chu a enkol seiliana pa anei lova nu anei boxi lova nula chu analin a mel a thahle maya anu le apa anthi nu in mordekaya chuan a fanuatan a ompuita ani chuti chuan lal thupek le lal thuruat chu an lo hriata nula tam tak lal khopui susana hegaya venna an kal khom chiam lai chuan heti hi ani a estheri chu lal ina meiche veng tu hegaya venna chuan an hruai luta tin nula chuan atiloma adu sakna achanga lal inata achan vole a inti thiang hlimna tur chu a pethuai maya nula pasari pek om deuh tenen ama le anulat puite chu meiche omna hmun thabera a hruai ta a estheri chuan engchi nge ani le tu te nge alai chin te a hria tir haulova mordekaya chuan hria tir lo turin thu a petlat ani estheri chuan enge ati thina engtin nge a om ti hre turin mordekaya chuni tin meiche omna kot hung chunga chuan a kal thina tin thlasom le thlani meiche tana dan anga an chungchanga thil ti nu a lal hasuera hnena nula ho an kal hun alo thlen chuan chutianga chuan anin ti thiang hlim hun akim to thina hetiang hian an ti thina ni tharuk chung mura hriakin an zuta tharuk dang le chung rim tui le hriak dangin an zut le a hetiang hian an kal thina lal ina lu pui turin meiche omna ata an du apiang an pe thin ani tlailama an kala atuka meiche veng tu lal pindan veng tu saaz gaza ven meiche omna pani na an let le thina lalin adua an hming lama a ko te chau lo chulal hnena an kal le to thin lo chuti chuan mordekaya pami abi haila fanu a fanu atana a ompui estheri chulal hnena a kal hun a thlen chuan meiche veng tu lal pindan veng tu hegai ruat chau lo chu engma adu lova estheri chu a hmu apiang te du zong mi ni akaya chuti chuan estheri chu lal a hasuera lal ina thlasomna tebet tha a kumsari alal kuma an hruai luta lal chuan meiche dang zong zong ain a hmangaya nula dang zong zong ain khongai na le du sakna a hloa ti chuan lal lukhum a khum tira vasti aya lal nuwa siam ta a chuti chuan estheri mingin lal chuan a milian tele ami te tan roi ro pui taka thea arama mi te tan omni a khamsaka lal ti om reng in phal takin thil te asema tin nula ho an in khom le lai chuan mordekaya chulal kot hung kongka a thua mordekaya thupe ka wangin estheri chuan tu tinge alai chin tele engchi nge ani ala hria tir lo fowa estheri chuan mordekaya thu chu a ompui laia a zom thin angkhan ala zom rengani tin lal kot hung kongka a mordekaya thutlai chuan lal pindan veng tu zingami pahni big thanale teresa kongka veng thin tu te chu an thin ura lal a hasuera chunga kuthak na rem chang an zonga chu thil chu mordekayan alo hria a lal nu estheri chu a hrila tin estheri chuan mordekaya mingin lal a hrila tin chumi thu chu an han chui chianga chutiang chu alo ni ngei ti an hria chhuah chuan thinga an khai hlum ve a chu lal kol lal chanchin ziak na buwa an ziaka